Lam lum leh phawt a ngai dawn ni hi hei Taj Mahal hnen phei tak tak hmain a dai nuam hle mai a Agra chu a dai nuam hle mai a. Taj Mahal panna hemi motor hian kan kal a, vai zai a ring lutuk, saw saw lai sawn vai an zai tir a, vai zai a ring lutuk a. Aw ka en chiang ang aw. Draw inchhui inchhui la chuan kan inhlat miah lo vang. Tunah hianin ticket an scan mek a student ID a hmuh dawn ta a ni eh aw kal kal phei nghal ru min ti an scan zawh ho tikhan an rawn phei leh nghal zel a ni pa tunah hian luhna pakhat kan pal tlang a luhna pahnih. Taj Mahal chhung kan lut ta a tikhan checking eng eng emaw kan ti zo a aaa an strict reuh lutuk a hahthlak lutuk a bul luh tan tirh phat atangin hei nawm hmel nghal riau zel mai a mahse hei chu aite chhinna ang pawh la tling pha lo ve kan phei zel anga kan la thlir chhunzawm zel ang chu pheina kha a ni a hei hi gate chhungah te hian kan awm a a pui leh reuh khawp mai helai pawh hi chuan Taj Mahal hmun tak kan phei dawn a lang thei leh dawn lo chhum zing nasa lutuk Taj Mahal a bo daih Taj Mahal a bo daih ms. Taj Mahal rutu ka hria e Hei ha tinge ni dawn Taj Mahal bo chu engtinge ni dawn sir khawi nge Taj Mahal khan dah tak engtinge ni dawn Taj Mahal bo chu. Hei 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 Ei Lalruanga dawi bur ka kawl lo. Lalruanga dawi burin dawi awm leh ang aw ni. Thla kan la dawn maw ni le. Wow salai mi chu. Khai chak a si. A pui khawp mai. Tlem tlem chu lang riai riai thei a mahse lang vak thei lo hei te hi pui khawp mai a gate ringawt te hi pui tham tak a ni tichuan kan han chhuk leh anga. A kiang maiah sawn chite lui a luang a saw chite lui a ni eheu helai mi hi eng sava nge maw ni le hriat ava chak awm ve eng sava nge aw a lang riai riai ta a lang riai riai Taj Mahal pawh amaherawhchu. A hmunah va bih chilh a ngai ni hla deuh atang chuan a lang thei dawn lo bul vel chu a bul vel chu nuam ve leh viau tho a ah a lang ve tan ta hei in lang tawh a kan kal hnai tawh bawk a saw a lang ve riai riai fiah lo tak chuan aw a var a ni bawk sia chhum a zing a var bawk sia. Vai ho pawh an tam bawk vai ho te hi a hmun a awm chilh an nia hman hman ah han lo kal vek tawh tur lawm tawh a hmun a awm chilh zawk te chu. Kan kal ka ngaihdan ni tlat lo a hmun a awm chilh ho hman hman ah lo kal daih tawh tur ni sap ho te hnam dang te hi chu ka hrethiam. Saw lai saw Taj Mahal bul chiah saw eng emawni a awm a hei zel ang ahh. Phei hnai leh zel chin ila saw saw lai a sira lui te pawh saw tha lai a nia a phai deuh hlek. Thla pawn la nasa khawp mai a bul thut kan thleng chho ve leh ta a saw a mahse inah chhunah mawi leh zual ang tunah chuan. Mawi hlei thei tlat lo vai ho hi a a hmun a awm chilh zawk ho hi hman hman a lo en tawh tur nia ka tih tawh kha an la tam em em zel ringawt mahse vai hi chuan tam ve hrim hrim a khawnge kan thian te ho khan awm zawh tak ni saw lamah sawn an phei tur a ngai ila saw dil te awm bawk a umm Taj Mahal bul maiah hianin lui a luang a khu luang ngei ngei a luang tih ah ah a luang pawh a lang lo a ding a ni ringawt mai. Lui a luang a chi loin lui a awm a tih ringawt pawn a dik thei zawk ang aw. Tlai hianin tuman phei lo a ka phei ve leh chin anga min lo hau tu tur an awm dawn em kan en leh ang. Phei chin ang aw ai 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 aw aw phei ta tumah phei an awm lo a ka phei ta. Tumah min lo hau lo a. Min lo la hau lo tluang zel a. Mahse rei deuh awm chi pawh an chuang lo a nuam vak lo. U. A chim thla rup mai nga tawh. Kal teh. Ai. Lut leh ngaw. Ai ai ai. La innei thlalak angin an la a. Aw ken ve ken ve chuan vuah ve hrim hrim tur ken chuan vuah ve zel tur nge sawi duh te i nei em aw nei nge zing karah ringawt chu lan that thei lo a aw chuvang chuan chhum hi nakin deuh ah ka hai kiang ang hai kiang teh. Kan mamawh tlat. Hai kian lo chuan thlalak mawi thei dawn lo. Chhem ila nang nang i hmui lian deuh a chhem la. Chhem hlup dawn mawn le. A chungah khianin Kaurem Bawde a chungah khian engtin tin maw luh chhoh han tum ila hei hei ka thian pa ei lai falo kan va ngo ve a hei a camera te hianin kan vlog a ti hianin aw aw comment te Taj Mahal history te kha kan lo sawi dawn a ni a dik chuan lo ka saw lamah sawn phei chin ang aw E mahse group thlalak an la ti lo mi? Nge la ti lo. Kan ti phawt dawn mi? A ni chuan saw lamah sawn phei phawt ang aw. Chinin aw. Ala. Tei kual ang u. Aw hunah en teh hei. Taj Mahal ah hian mau an hmang a i hmu duh em? Khi khi ti lai tui rawn chhuahna rawn lawr khi. Mau a ni khi mau. Aw mau. Tlat mai a. Hei hi nia sorkar pawna mau chin. Aw, Mizoram atanga an chawk luh vek a ni khing mau te pawh khi. Ropui mau. Hmm. Rin loh deuh an mang. Vak lo a ni awm a, amah erawh chu kan tir dawn a ni. Ang. Ti ruk ve hrim hrim zel tur mahse thlan la nasa lutuk. Mahale. Hmm. Taj Mahal hi kan tel lai chuan Taj Mahal kianga lui luang khu Yamuna. Eh Yamuna lo lo ni reng. Mizo tawng chuanin Sava pawh tam hle mai a. Kan ti teng chu. Pakra tlawng. Eh khi khi tlai mi khi. Chhum a tam lutuk a focus pawh focus eh hei Taj Mahal luh rukna kawngka ka hmu hei. Hei Taj Mahal luh rukna kawngka a inkalh miah lo. En chiang chin ang. Hawng dawn chin ang u aw tak takin. Hung dawn chi eh theih mi loh enge awmzia eh a hawn theih chuang loh a dai nuam khawp mai Taj Mahal chu hetiang in chu nei la chuanin aw kan ropui ang che. Heng lai thutthleng te pawh hi a chawi sawn theih mahse rit lutuk a tih sawn mai mai thei a ni lo. Taj Mahal Taj Mahal hualtu a ni aw hualtu hualtu khua Taj Mahal hualtu Taj Mahal hualtu khua dawt a ni lo. He saw tuiah sawn an cheng saw saw lai sawn engmah ah an phal loh kha awle tunah hian thla kan la leh mek a bikni an thla la leh mek a ni tunah thehlei kan lo en leh ang thehlei hi hei heta hi hei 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 hlei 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 thehlei thehlei thehlei. Kan peng e kuti kan ko ange sawlai thel hei saw kawng e umm lo kal rawh lo kal rawh. A thau hle aw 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 a lo thleng tep a lo thleng tep ko thiam em ah a leh hawi daih khuarel nge squirrel ri ta ri ta ri ta a lo kal lo ang a lo kal lo ang. Aw aw aw. Aw a pan hnai zel a pan hnai zel. Aw aw aw. Chepa tawngin a ko mek aw aw aw. A a let leh daih kal ang. Talh dawn chu mawn le erawh kal duh loh la. Sava hi chu engtikah emaw chuan la vawm ve ngai ni tawh Sam. Va puk a nih khu va puk eee Taj Mahal kha han thlir leh ila khi te khi a lo awm a chhum a zing nasa lutuk a hei hi an ti fuh lo deuh a ni hnih nan Taj Mahal bulah kan phei leh dawn kan kual kan kual a an lo kir leh an lo kir leh Taj Mahal kawtah tunah hian lai tur kan leng a. Kan khethiah leh pheichhe tin te Shahjahan a rilru rem se Mamta chi hmangaihna leh a thianghlimna te chu he Taj Mahal thlan lian tak maiah hian Taj Mahal var sir ser hian lo chhuak rawh se tih a nih chu kan zung dawn lo mi a saw sawtah sawn englo ah sawn dil ah sawn kan zung dawn nia lo kawr zunna chu sawtah saw lamah sawn a awm ang lo kawr u. Tu maw? Keimah chu. Eh. Thalai security chu thla kan lak pui zawk dawn mawn la. Sipai thla lak pui chak a. Zak bawk sia duty lai ti buai chu. Lak pui chang ni saw saw. Ai sipai mipa pa deuh inkhawm pa deuh min check tu pa ang te kha a mi tih silai keng saw saw te sawn kal a Taj Mahal chhungah tak kan lut dawn a tunah hian luhna tur kan pan mek a hei pheikhawk te pawh kan in bun vek tawh a ni kan in cover vek tawh saw leh sawnin phone a lak phei phal ngam le. A thei chin chin la leh phawt ang aw. Min rawn hauh hunah kan dah leh ang. Zahnih man kan pen. Zahnih man chu tei ngei ngei tu. Hei an fei kawk hi traffic la te. A mawi daih zawk thlalak ah chuan. Kal chak ve thei si lo hei. Keini kan kal chak bawk sia. Ha. Helai Taj Mahal ah chuanin thing an hmang a. Kal ru kal ru tih aw nge kawng an block reng a ni ha tawh perek te an hmang ve helai ah chuan aw lut chho ve ta rup mai la e a chhungah lut thei lo ang aw chhungah tak tak lut ang aw ni mahse aw thei ang thei ang. A chhung hi thlalak an phal lo mahse a theih chin chin ah la ru leh ang aw ni aw thlalak an phal lo a mahse kan la la ru thei zel a ah engtia reng nge kan lak ruk thei ang tih hi kan hre lo a ni engtia rei nge kan lak ruk thei ang aw kan bulah hian sharp an awm a ah. A chungah hianin thlalak an phal lo a mahse security hmu loh hlanin kan lo la hmu leh zuai ang hei e khawi a ka pheikhawk ka a Taj Mahal inchhungah an khan thlalak an phal si lo a ka lak ruk zuai zuai hnuah rawn lang leh hlawl mai hei pawnah a tual zawlah te kan awm leh ta a ni. Hei hi chu a chung chhawng chung deuh kha a ni ta a inchhung kawt tak a thla te kan han la a uluk hlawm ngang mai thlalak pawh aw. A luhna bangah hianin thil a inziak leh teuh mai a google translate in a hmu thei ang han en chhin teh le khi inziak teuh mai a thlahna hla te pawh ni maithei a ni enge. Translated text tih a ni hi. Awmzia awm lo a ni. A hlui tawh ang a tu ber hre tawh lo. Enge saw saw ti lai ban bula mi sawn engtin nge thla lak dan enge awmzia saw ti lai ban bula mi saw ente a selfie mi A dum a base dum plastic a siam kha mi. A bul velah Taj Mahal a te kan han tei ve ta fua fua mai a ropui khawp mai enge enge um nakinah nakinah a awmzia kan zawt ang aw hei a ti ve dawn e a bangah hianin eng emaw tak e mahse a inthai chhe chho leh vek alawm hei khi a inthai chhe chho leh vek an ti sual a ni a an ziah sual an thai chhe chho leh vek alawm khi dik lo reng reng hei phei chu saw lama mi saw chu inthai an thai chhe miah lo. Saw lama thil inziak chu chu maw ropui riau riau khawp mai saw chu tlem an thai chhia a umm khu lai vel khu ni china kan kalna te kha a ni ve a kan chho chak ve kan chhoh kan chak ve em em na lai hmun kha a nia. He khi ta khi leh khi cho ak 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 aw sava hi chu free hian an lut char char thei mai a tha deuh mai a ni saw saw kan luhna lai kha ania dawlma dawlma kha va nih duh hmel ve. Saw saw lai saw luhna pui a main gate kha a ni ta a ni chuta tang sawn kan phei ta char char a kan kal kual kan kal kual a kan lut ta a saw saw a chhung luhna hmunpui a ni ta a a pang leh lamah saw lamah sawnin kan chhuak a lut leh duh angin ka ti ru tam hman lo tlat a kan bulah hian vengtu awm ve ran mai a. Mahse hrethiam der se ka run luih ngei a ni chinah khan in thil sawi zawng zawng kan hrethiam vek lo tih ang tawh. Kan bulah hianin ngo zet mai an awm a. Aw hei helai hi kan pheikhawk englo kha paihna a awm a ni. Kan kan pheikhawk bung ho hi kha kha original ve lo alawm bawih de. First copy ni maw? Oi oi oi. Aw paih ta. Hetah hianin a original bun ho in an paih ve leh a ni. Taj Mahal leilung a rap ngun bik khawp ang le khang phei khawk puan phei khawk ho kha chuanin hei hi mahse kei chu a englo ka ti changkang ka ti tiraw tunah hian Taj Mahal bulah kan awm leh mek a kan lut zo chiah nge hmuh dan le Taj Mahal te kha Taj Mahal kha a nuam khawp mai mahse sawtah gate pawn lamah. Ticket te kan tih fel tawh hnuah hetah ticket hran ngai han tawh leh kha a sum sen thlak khawp mai a. Nia. Amaherawh chu Sum sen kha double tleuh tlat rawh. Kal ve ta lem a, a chhung hun duh lo kha kan ti deuh a, cheng zanin chu pawh gpay thei lo va, a cash kha ngai hei kei pawh ka thianpa ta ka puk a, a cash kha ka nei tawh si lo a, ka la gpay lo a hei min ngaidam dawn nih hmel a, a fakah hian lawmawm khawp mai a. Taj Mahal in sakna a rei tawh tunah hian gpay an la pawt lo a, chuvangin A Taj Mahal hrim A lehkha pek a ngai. A slab an chhun lai hian mihring tha a mamawh nem khawp mai a. Maw? Aw kal ang. Hei tha lai tha lai a nia tui pawh kang deuh vek tawh umm tui a kang. Saw lai hmun saw an khai tirna hmun pui ve deuh nia nga tawh. A fante chu tir tawkin a awm lo nga tawh. Awm lo vang a tirah te chuanin lui tak tak an luan luh tir lawn chho ve leh ang hei Taj Mahal ah pawh thing leh perek lo la hmang ve leh tho mai aw. Dil sangha te khawi se tha tur ehe khu pawisa thir paih leh teuh mai. Saw lai lehkha a var saw maw ni lo ang. A keini pawh kan la ve duh tho lawm tawh kan en ve duh tho lawm pawisa chawi in kan lut ve vek tawh a maw chutia kan ken zel chhan tur bik ka hre lo kan keng zo lo. A house a lai mi chu va inkhum parh eng mawi ang reng ve khawmaw kal lawk tawh u. Keimahni ang sap ve tho. Sap ve tho nangmahni ang sap ve tho. An tam khawp mai keimahni. Nichin an zui pa kha chu ka rin zawng a ni lo ke pawh. Dawt a sawi nichin ah kan luh dawn khan dawt min hrilh a ka ring thei tawh lo. Taj Mahal te kha Millennium Center te ti vel mai. Aw. Khatiang tur a ni le. Taj Mahal khi Millennium Center aia len vak na ka hre miah lo a chhung kan luh khan tawh. Ni e. Mizoram chu se bazar te an hawng ila. Ehe saw saw lai miso hmel that hmel khawp mai sawi hmu em. Saw en ro aw saw en ro aw laiah sawn hmeichhe pakhat hmel that hmel deuh lo phei dawn a. Hello. Hello. Vlogger? Yeah, I'm vlogger. From Mizoram. Yeah, yeah, come on, yeah, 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 yeah. Ek photo, oh photo. Pic, pic, pics. You me, man. Ah, la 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 la. Wait, wait. Wait. Ge ge ge. Oh, thla thla kan la, thla kan la. Sa sa. My friend is Ah. my friend is Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Bharat Mata ki jai. Sorry sorry. Okay okay bro. India fa te kan ni em. Aw sar te pawn lo ti ding ve leh a maw saw ta saw. Vlogger angin kan awm ve char char mai saw. An ti reng a ka ding chu ka ti piang in ti ve zel. Vau ai au rual an pawih tuk a. A i ti tan daih lo awm i che hrut a. Thelei tawng a thiam lo. Saw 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 ta saw awm leh. Saw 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 lo phei leh dam dam. Aw ko rawh la. Aw saw saw an lo kal an lo kal an lo kal e ko ro ko ro a an lo kal tha duh tak tak lo. Thu thut tawh suh aw thu thut tawh suh aw muang changin. Ah an lo kal duh lo ni kha ka um darh tal dawn maw ni le. Akhai sazu thang kam ila chu rawh awk hnem ang chu. Aw aw aw. Hmeichhia chuan zuam deuh nih kha. Sazu chuan hmeichhia. Lei a dawh kha. Khatah khanin englo hian heti ang chi hian a lo pui ve a, phak tawk tawkin a englo chuvang chuanin a la chhuak a. Aw ka tih Rama khan a kutah khin a ten a hnungah hian tui a na zut a, chuan a kut thla hi chi a tah tih zawng zawngin sawi ve chu. An thawnthu ah maw? Hei keini pawh hei satel satel chung vek a nih hi hei satel zia rang vek a awm. An kal chak a. Aw bai. Aw bai chu ni lo ni kha. Khawngaih zun in chu. A hei heta hi. Piu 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 piu.